Happy birthday kanu ti inzia na kartle abula chumoi tak mai lo om chu hmu in nu cheni chu a hlim hle a pian cham pualin a fanu na nya ni chuan thil pek thatak mai a pe ni chu a ring ani chuti lai mek chuan hotel changkang taka a fanu te chuan a pasal le a pasalanu le a fanu te nen a pasalanu birthday chu an lo lom sak ve meka ei tur tui hnai tak tak te an order cheuh mai nia ni fanu tangi chuan api cheni pian cham ani ve tho thu chu alo soi chuak phonga khatiang outsider kha soipo soiri to su ti in api chuan alo hau ngal kanu present thadeu me pek tur che kania sin ti in nia ni chuan a bek chu an zena a present tur chu a hmu zo tatlat lo mai in lama changin anu chuan alo khol ve che a in lo hodon to em ei tur tui deuh mai ka lo siam sakang che u surprise tur che po kania sin alo ti nu ka buai dewa nia ni engtin nge gift te iti bo thei dikngot mai min ngai pui mo lo lu tu ka ni kha nu chi ka le sak che lom te bulami hi em ni lu cheni chuan alo ti zawa o ni don take nia ni chuan anu khol chu off ngala nu chi chu ina omani chu ti in nu pinki chu a shil vat bok nu cheni la chuan anin biak dan kha alo hre thiam chi alo ni tur ani ama chi tur emoti in alo or ve ta mak mai si a nia ni le a chung te thil ei zo lo ho chuan a chior lai chu lo hmu in engwangin nge i lo or ve ringota ti le vapo cha sak chu jingzia na chuan alo rual ngala nu cheni chuan anga in alo shelo hle kanu chi tur ani kha ati ta ka chuan ho ka fanu in ka birthday puala min pek ani lom ni alo ti ta kanu nu pinki tan so khiana lom ka le a birthday ve thawanya nya ni chuan alo ti le ani chu mole ka lo shelo ani chu ka ta turi mo ka lo ti rungot mai asin nu no pangchia poi ni to lo kha thil pek po ingai to hle nim ba ka zia chung ko mo nu ka ni to a nu pinki hi ka ngai poi mo so ka ngai to lom nang ni nu fa hian min ti sa in tu mani mo nu pinki chuan an tong chu alo pot chata min she thiam ro u kan birthday alawin ang bok nen ka lo she swal ani nu chen ni na ti po in i du le i fa pa in le tir ve mai la e ani don take fanu pakhat che nei take chu po ka mo nu ka thu oi em tu hotel changkang taka ka pian cham min lom sak tu ngat chu nu pinki chuan alo ti deuh khera nu cheni chuan engtin ma chang lovin ngai dam adil le a chimum te chu char khomin nu pinki chu pe ka tuma alo ben buak sak le vek khatiang ka du lo adang min le sak le anga yang alo ti deuh tlat mai zinga po chuan sieng hni man ani hi min lo ji pe nga ro alo ti ve bok chu tiang za poisa ka nei to ri lo nu cheni chuan alo ti supa iti chia a i choi me anga ani ti in nia ni la chuan anu chu alo norve sek bok penson hlo thlatin ila ni lom ni i nei mang ziangan lo ti le in ni e nu i poisa la kan hmang vak ngai bok si lova pi ve mai la nia ni chuan lo ti zom le sat mai in nei hnuwa ka in ka shala he in hi ka le sak chewa ka penson hlo te chu laborul nan ka hmang zela lom nu chenin alo ti pho in kanuinia iti turalom heta cheng ve lo ang mai ai chong le nia ni sok chuan ala ti sham an vai mai chuan poisa chu thon ngal tur chuan an lo nor ta tlut mai le chuta nu pinki chuan he in hi ifanuta na i le ani a tu man an nor lui lo che heta a thlona i cheng ve ringot po hi lom hle sok ro te alo la ti ta deuh poisa ka nei lo ani ati po in min pek lo chuan in khwa ho nga lang che heta i cheng thei to lowang zianga chuan alo ti ta bur mai kanu sieng ni le te chu i nei reng kha i nei lo le puk tur zong mai la ani lo po in pasal nei mai ro i man chuan a dai thawang chutia a fanu berina hanti tak thlota chuan nu chen ni chu har chuak chukin a fanu a hmangai em atana engkim a tho sak thin pasal po nei to lova a tul pui thak mai chuan tuna chuan enga tan ma angai to lova chu chuan aril ru chu atina tak zitani ben shapin he in hi ka le ani a nang ni ho hi in lo cheng ve chau so ka ni hi o chuak ngal ro
ati ve ta tuar mai I fanu tan in ileya kan in ani ve mai lom nuping ki chuan alo ti sol sota dikchia nu chuan a fanu te chu angai sak tur ani renga lom kan khong ai wang chi a chen na nei ve chawi ni so khi zianga chuan alo ti ve bok kanu poisa kan til wang mai chia hetia min ti le I fanu ka ni hi nianin ati chuan hei en ro he in hi ka in ani niani ming hian kalada man lo shim shim ka surprise sang che ka ti kha I minga da ka tum wang ani ma se hetiang thil hi a thleng ta ni hi zia chungkwa te ta ani reng reng love anu chuan alo ti ta chungkwa ve kalom kan ni I fa ti en kol chu I ti tur ve reng alom chu po ni se kan in hui shalin he in hi aba in kan leya ka pensona ka rul tlak vek an ni hi kumsom chung chu chia hlo ang mai in he ina hian ka phebwaya ka poisa mangin engkim in ein in ani lom ni he he nangma lom kan bula ye siam te chu kan ein kan in ve bokang chu ni kanu min pui lo ma la kanam ve thei reng nu cheni thin rim to lu tuk chuan thlatin cheng sang ni sanga in lwa man chole e rong ka bol man nuai li awain nuai thum sing riat min pe nga ro alo ti ve ta nu ifanu ka ni hi min choi tir tak tak I tumamo o nang hian thingtlanga hole tur le pasal nei tur te kha min shil ni lom ni ni thum chunga min rul vek lo chuan in vai hian in chuak vekang chutia an rik tak hluta chuan niani fanu tangi chu a hlau deuh nge alo chapta a chu vele niani chuan nu du to kang u tangi hi aril drama nyang artui khawa kan sakla alo ti zai zai artui pahni ma min pe phot ula anu chuan alo ti ve ta zel mai tu ma chuan chan le dan tur po chuan she to lova an ma ni chuan an thin rim ve em ringot mai ani in thla sung de vin nya ni chuan nuping ki chu tangi ta na artui kan sak tur chuan ange na ka putin ka ti fai tir zo chi a ba ka thil dang ti tur te kal ani ka ti bal thei lowang alo ti show a nang tal chu pa a ati la in ka thiam lo game ka khel don zianga chuan alo ti le zel boxi nu cheni chuan in ti thoven nan ti in nu ho lam zirna hmona te chuan ava in ziak lut ve ta a in lama ero nya ni chuan athiam ang angin artui te chu akang ta topa ala in ti per zui anu in a hmangai le adwa thin zia te kha a hri thiam ngei to in a rin om alakang ut vek zui le ngala tangin e du lovin alo pai taw anu ping ki ava fu pal si a pe chu siam ke du ti in tangi chu a au zui vak le ngala Ivane ve ifanu poi en kol thei lovamo hei ka kor thar min ti chha sak nga rungo talom le ti in nya ni chu nu cheni chuan alo shok zui shep le ngala an buai chan chu ani ta der mai a thei ang to kinanu bula chuan anin lua man pe tur ati te kha she thiam turin nya ni chuan angin thina alo ngai poi mo du to silo ama chuan ai tur chu in siamin a in a in tiam thunga poisa te reng mai ifanu ni hi nura thlak ta kilo ni I chen om khoweng te po hian an nui zat viawang che tin nuping ki chuan alo tong khum boka chuti lai tak chuan ya ni chuan a hlo alo lu ti chu mu in an hlim tlang hle ha dam nan zin khoweng te yangu o alo ti ham hama a chi khopang tu te emo tum muk mel mu lo rungot po ka chak lu tu kal nga lang u ti in anin zui chuak ta diala chutia an kalbo hlan chuan nu cheni chuan chu in chu shal mak mai chwa du ta a fanu status a ka pasal le anu te nen zin ho chu nuam over bon top ti te chu mu in a ru chu na viau ma se chung thilawanga in ti na chu atung to lo nuping ki te bula po chuan an thom hnu la chuak vat tur chuan avateksa lo hmungei ma se a shal tak tak du chu an ring lo atel lawa an zina wangin a thin rimin avo ve satlia mai maya chuan an ngai tlat an in chu shalfel ta in a top nan thala a kan in chu kamang tha ta ti in a status sui ve ngal mak chu post chu zianga chuan hotela chon e lai chuan alo mu ve le chia mai an in a shal tak tak ti an han shat nu po chuan an ring phal le chuang lova ni dang ang bokin thlema tlon lung oi le thei mai chu an in ring tlet ani
anu chu a bulah chuan an rel bur thina huat a hnekin nia ni chuan alo nguih san vel mai thei zel mutna tur nuam deuh mai kan lei thar anga I hman lai chu chu kanu kan pe dei dawn nia te alo la ti ta deuh a pasal le anu te chu tlon takte chuan a tlon hi ani tok mai ani api hi tun tum chu a thin rim tak takin ka hria alo ti chuan a hmangai beri ni lom in nei lo vai om tur chu angai ngam dawn lo hrim a hrat lo topang ei tur tui deuh mai alo siam sak le thawang che ti in anu chuan alo chang an zinna lamah chuan an vak nasa boka chaw deuh chuan in chuan va thleng ta door lock chu hon an va tum ngota wrong password alo in ti zel si a hral tak ani te chu an ring ve chan ta kawngka chu an chum vaka ma se pa pakhat hian alo hawng dai chu in chu an in ani to thu le kalbo hmal tur te chuan alo hril anu chu an han khawl dawn thina alo off mak baka a hnuwa phei chuan a block zui dai nge an vai mei chuan an betlang thei si lo an mang ang hle in an leina te pawh chu lo hmuh vek ma se a lem ani te chu an la ring fowa kan phalna lo chuan a hral thei lawang ti in lekha te chuan lo pawh thler sak zui le ngal chu pa thin rim pawh chuan boina in siam chuan police kaman tir vek ang cheu alo ti ta a vanei thlak takin nu chani chuan in lei tur chu a zong kwala a hmuta hlau mai ma se a lei hma chuan police lama tangin phone call a donga a fa te na in hral to chung changa buaina an siam thu le chulai hmuna kalvat tur chuan an lo hril an thawma chuan an thinom te pawh chu an lo kal khawm tan to police ne na te chuan he in hi lem changin ka lei to ti a document te pawh hi a lem vek an ni ti in an lo in soi thiam vak mai nu chani pawh chu lo thlengin he pa hian in hi ka lei a ti ve ringota kan hriat lovin thil in lo ti ru em ni min pelet le ngal ro u te an lo ti ngal bor mai ani la chuan keiman ka hral ani kha poisa pawh min pek thei lo kha ka in ani a ka du le ka hralang hrilok lo cheu pawh ka ni hlei nem alo ti fel thian si keilo fadang i nei lova min pelet le ani lo chuan I tar huna ken kol lo chianga iwi tang thi vel mai dawn ani chu nyanin alo ti phei chuan a beng chur mai a iwa hanjak theilo vele kha thil kha engtin ngei soi ngam zawk tun hun thlen tir tu chi kani hi yen kol lo po in kom thei alo ti mak nu ve si fa te chen na tur in po nei lova siam du te chu a khovela nang ang nu hi an wang khopang alo ti le sham an chen om te pawh chuan an vatimak ve thinrim pawh ni se chena in em hanin chu sak te chu ti in an lo dem chan ta a en ro u he in hi ka in bil zong pawh hi ka pek vek ani eitur zong pawh hi ka lei ka siam vek ani bawk ka ina chengin du an ein an ina nuam satakin an oma sia hlo ang maya min chorin min hmusit reng boka chuak tur ten min ti vel chu wang chuan ka tuar pe to bik lova he in hi ka hral ta ni chu zong chuan ni e nu cheni chuan alo tenon vele tangata police pawh chuan thudik hre turin kan chui chian angai ani police station a local ro u ti in an hril ta a an thenom te pawh chuan nu hmangai na hrithiam lova a fanu chu tiang a voklal len ta mai chu mak an ti in an phu tok che an hmu ni in an ngai ve ta nu pinki ho chuan police station lam chu an pan ta diala nu cheni chuan tu lova an ti buai tak hre pawangin police le a in lei tu laka chuan thu pha te a choya an lo hre thiam hle lamna hmuna buk chuan avakal le a an zirtir tu nu chuan ama a lam chin tur chuan lo hrilin a ke a bil pal tatlat mai pa pakhat hian lo pui vatin an classmate hlui Mr. Gu a alo ni a ani hmu lo na a rei to awang chuan an ti zui luama in thar lei tur tlawm deuh hlek a zon thu chu nu cheni chuan a soi chhuak ka thian ten an in an zuar a lawm ka lo en pui dawn chenia ti in alo ko hmu ta hlau mai a hmun hma vel chu nu cheni du thu sam ang chia lo ni a engkim bazar le office hmun pui te pawh a hnai hle ni wana chuan thlai le pangpar te pawh a phun thei dawn bawk chu in chu Mr. Gua in zawk alo ni renga
mahse a hrilh duh tlat lo. Midang in anga sawiin a man pawh hnuai li chauh a nih thu leh ram pawnah an awm tak avanga hral duan nih thu te chu a hrilh a. A tlawm em avang chuan a lei ngal chat mai. A ke tih nat avang khan Mr. Gu chuan a khawngei ta deuh a. Tihfel ngai zawng zawng te chu a tihfel pui ngal vek bawk. Tangi chuan a pi thil siam ei chak thu sawiin eitur chu lei a ngen ta a. In leh lo la an nei tawh bawk si lo. Min zin pui vang vek ani, in a lo hral dei a. Police station ah te kan kal a ngai phah bawk a. Chen na tur la kan nei tawh bawk si lo. Tiin nia ni chu ziang ate nufa chuan an dem ron ta dai mai. In dang ngai tuah vat vat tur te chuan an tur chen bawk a. Poisa la chu cheng zariat chia an nei tawh leh ngal. In la engemaw viau mahse a nu tel lo chuan engmah an lo ni lo zia chu a lang chiang tel tel mai. Lungai taka indawm kun reng thei an nih lo avangin in luah tur engemaw tel chu an dap thuai a ngai dawn ta ni.